Chhimthipui YouTube channel thlirtute leh subscriber zawng zawng te chibai ka buk chu a, vawiin hi January ni 11 inrinni a ni a. Tun tumah hian social media te leh youtuber thenkhat te pawhin an rawn dah lan tawh. Tun hnai January ni sarih a cheu ral Pastor Ufer ruk a nih chungchang kha thenkhat chuan kan lo thlir tawh mai thei a. Khami chungchang kha Ufer tibotu Pastor Lalhmingsanga Cheural bialtu anmahni hi UPC Mizoram an ni a, ani nena kan inbiakna hi kan ngaithla ho ang a, hemi chungchangah hian thil rutu hming te social media te tarlan a ni a, amaherawhchu hemi channel ah hian a hming ka rawn sawi lang dawn lo va, he thil hi a pui em em mai a, amaherawhchu thil tha zawk a thlen phah beiseina avangin Pastor ngei hi kan kawm a, an in thil thlen dan te leh khami chungchanga a thusawi te kan ngaithla thei dawn a, a lawmawm hle a. Hetah hian picture pawh hi social media an rawn dah lan tawngtai lai te pawh kha dah tur awm tho ta chungin thil dang daih ka rawn dah dawn a, chuvang chuan thirtute pawhin min lo hriat thiam ka rawn ngen hmasa che u a ni e. Awle, Pastor nena kan inpiakna i lo ngaihthlak chhunzawm mai ang u. Aw hello. Aw Pastor Lalhmingsanga Cheural tawh aw. Aw ni e. Aw ka pu chibai le. E chibai le. Aw hetah Lawngtlai atangin Chhartea ka nia Chhimthlipui YouTube channel atangin em maw? Aw aw. Kha tun hnai mai January ni sarih a i bial thar Cheural a i chanchinna kha i thil bo u far bo tih vela kha ka lo hmu a, khami chungchang kha i biak lawk thei ang em? Aaa theih tho va marawh chu hming vel han tih lan te leh eng emaw i ang kha tha lo ka ti a. Aw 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 kha kha chu ni e kan ti lang lo vang a. Aw aw. Aw tichuan a nih leh a hmasa berin Umm cheu ral kha engtikah nge in thlen a, khawi bial atangin nge i insawn tih kha i insawi dawn em mi? E, Bukpui bial Kolasib District atangin kan insawn chho a. Aw aw. Chuan January ni sarih zan dar ruk leh chanve vel nia ngah kan thlen kha a. Umm umm umm. Aw, tichuan in chhungkua bungrua te nen in kal nghal ang a tiraw? Aw, bungrua te nen vek kan kal. Aw, aw, aw. Chuan a nih leh engtin nge i thil bo a kha khati laiah khan bungrua in inthiar laiin nge nia bo a insawi chiang deuh hlek dawn em mi khati laiah te a kha? Aw, nia, bungrua inthiar lai chu ni mai ang a. Bungrua kha hlang thla tawk an awm a, a rawn dah chho tawk khan awm bawk a. Tiang khan motor pathum lai atang khan an hlang thla kha a nia. Aw, aw. Chu chu a bo tih phei kha chu ka hre lo hrim hrim a kai phei chuan maw. Aw, aw. Zan dar engzat vel nge dar riat dar kuai ri tawh ang a tih vel angah khan kan hre chauh a bo tak a kha chu. Aw, aw, aw. Chu chu engtin nge i hriat dana kha Insawi chiang law law dawn em mi? Nia kan inah khan mikhual min thlah tu te leh a tual chhung te leh helai thenawm khawveng ho te nen khan kan awm luai luai a. Tlangval nge ni pakhat khanin inhnuaia ka zuk chhuk zawk lai kha Pastor i u far a bo ve maw lo tia i hre lo reng reng a ti nge ka tia. Khi laiah khian min an khai lai hmuh an awm a i ta kha A nih kan ring a an ti a, he nih chunga ru kan zawng ange ka ti a, ka zawng ta bungrua lo tam ve bawk nen inhnuai leh inchung lam kha ka en a, ka han hmu lo va. Chuan chumi hnuah chuan ka zawng leh a vawi hnih ka zawng a nih chu ka ti a, takah chuan mi rinhlelh deuh ten neih takah phei chuanin a lo awm leh siang tih kha ka hlau deuh a. Chung chu vawi hnih chu ka han dap chhuak a, hmuh tak loah chuan ka hmu miah lo mai. Amaherawh chu le enge thil awmzia ka tia, mi pakhatin a hlang thla lai an hmu a, khi lamah khian a rawn khai chho bawk kha hmuh an lo awm a, pastor rawn thleng thar te ta kha a la ni ang an ti a, a tia a nih tak chu mawle. Ngaru ka lo zawng leh chin ange ka tia, kal ve mai a ani pawh chu. Chuan chu chu kan hriat dan chu ni deuh mai a, bo tih ka hriat dan a chu maw? Lamah chuan. Midang in an rawn hrilh daih che tihna a ni maw? Aw, keimah chuan a bo tih kha ka hre lo. Aw, aw, aw. A nih leh, khatia bo tih in hriat hnuah khan FIR te i theh lut em? A, theh lut lo ve. A, kei phei chuan khatia ka hmu lo a, a bo thun rawn sawi min an la an tih takah kha chuan a, a bo a nih hi a va zia lo ang reng aw ka ti a. E, mikhual te an tam bawk a, thenawm khawveng te an fel a, kohhran ho te nen khang vel te kha an lo awm a. Hei pastor chu chibai ka lo buk ange ti tawk te khan awm ve deuh reng avang khan a over pawh chu ka ngaihtuah chhunzawm tawh chuang lo va inah ka awm a. Chuan tih lai chuan an YLA President te kha an lo kal ta pali nge panga tih vel bawr inchhungah khan an lo lut a. Chuan lehlamah chuan thleng chauh kan nia thil bo neih te kha a zahthlak a, tin kan bial atanga lo kal te leh chhung leh kua te khan a bo tih ka hre lo se ka duh a, a chan chu a zahthlak te pawh ka ti ve tho a kawng lehlamah chuan thil ti bo tu tih zawk a kha maw? Avang khan tu bulah mah ka sawi lo va, chuan YLA hruaitu an president leh tu tu nge mikhual kan nia ka hre vek lo va, pahnih nga vel khan rawn lut a, chuan an OLA khan khawimaw kan pastor thar chu tia chibai min rawn buk a, i u far chu a rawn ti a, mahse ngawi rawh ka pu sawi rih lo ang tah chuan mikhual an tam si a zahthlak pawnah nakinah kan inbe dawn nia kan tia chibai te kan inbuk a, chuan midang te pawh kha chibai an han buk kual a, tih chu pawnah ka chhuak nghal daih, chuan an ni ho chuan min rawn zui chhuak ta a. Pawn lamah chuan i u far bo chu eng ang nge tih vel te kha min rawn zawt a, tih leh President chuan. Chuan chung vel chu ka lo sawi a, a nih chu Malaysia lo hle mai a lo thleng ve chauh a ti a ni e, a inthlak awm engtia han tih zui chi nge pawh ka hrethiam chiah lo ka ti a, an hmuh ngei te chuanin an la lai an hmuh ngei tho te chuanin khang te chu keimahni te pawn kan lo zawt ang a chutiang khatiang chuanin Hma kan lo la ve phawt ange a ti a. Ni e, ka hmuh let leh theih chuan a lawmawm ang a. Amaherawh chu tunlai thil thlengah thlak te leh engemaw te kha ka rem ti lo a keimah ah chuan. Chuvang chuanin a theih hram chuanin hmuh leh chu ka duh na in harsa lutuk leh engemaw mual pawhpui khawp a thil han tih kha ka duh lo hrim hrim a. Chuvang chuanin engemaw lamah chuan a bo a ni. I tho na chu ui loh thu awm lo va, amaherawh chu A thil tih thui lutuk kha ka duh lem lo ve ka lo ti a, an kal ve leh mai an ni pawh chu. Chuan an han kal a, inleng te kan lo kawm hnuah khan an lo let thla leh a anmahni chu. Maw? Uaila hruaitu te chu an lo let leh a ni. Aw, aw, an lo let leh a anmahni chu. Chu chuan Pawnah kan inbiakna ah khan an rawn kal tlang tawh a chhan chu mikhual hriat kha ka duh lo ni chu maw? Aw aw aw. An hawng anga a pastor kan thleng chauh a, a thil an lo rua an ti tur kha a khawtlang mual phawhna a ni tur vel te kha ka phal loh avangin ka khua ve tur a ni tawh a. Chuvang chuanin ka ti mual pho tur ka ni te kha la kan mikhual te ka pianpui unau te pawh ka hrilh lo. Aw aw. Far bo thu hi. Aw. Chuan an ni pawh chu pawn lamah an rawn chhuak leh nghal a chuan. Kan han kal a, kan han zawt a, a tang ve tlat mai a, hei u Farchhia ta ang deuh kha a nia chuan lo awm a, hei lawm ka khai chauh a ti ve tlat bawk sia, a buan thlak mai emaw kan tih vel dawn ni, tang bawk sia a ti a. A engpawh ni se i duh tawk ang u, a chutia min patling in ka la lo tih te chu la lo ni mai lo, tih vang hian a awm tawh hleinem tia rilru dam rin awm ula, a ui te chu ka ui tho va, Marawh chu chutiang tih chuanin tawk a ni mai kei ni a, mamawh zawkah te pawh ngai ila ka ti a ni. Mahse an YLA President leh midang te khan a chuti ringawt chu tha lo, a la chiang a, an hmu ngei a, mitin chawp leh thil an va chhuh ngam lo deuh chauh kha a nia. Avang khanin hetia thil tisual ngaihdam duak duak chu tha lo, hma pawn fo a chuan a la tu pawhin a nun insiam that nan te pawh a hmang hlauh thei a, chuvang chuanin hremna hmu miah lo e tia kan zalen tir chuan khawtlang an zalen zel a, midang tan thil pawi thui te pawh a la thleng zawk thei a, ama tan pawh thil tha lo nasa zawk a thleng thei a, chuvang chuan hetia ngawih tawp chu keini chuan tha kan ti lo a tia. Rawngbawltute kan nia mi han thin vak leh han tih vak kha thil tih theih pawh a ni lo a. Pastor tawp mai ka duat ka ti a. Anmahni lam pawh khan a chutiang a pastor hi nih vanga i ti hreh anih te chuan a khawtlang hruaitu kan nih ang te pawn hma te pawh keimahni kan lang a a ni mai lawm an ti a. Tah chuan pakhat khan nia kohhran hming ang te pawhin pastor hming lang lo te pawhin hma lak theih lutuk alawm a ti a. A rawn thleng ve hlut kan nia. Thil thubuai an nei hrim hrim kha ka hria a ni ka ti a, mahse an oil president khan inngaihdam ringawt te hi thil tha pianna pawh a ni ber lo va, chuvang chuanin han tih ve hrim hrim kha chu keimah chuan tha ka ti e a ti a, avang khan Sangau OC lam kha kan han be ta kha a nia, chuan oil president leh Sangau OC khan inbia a. Tah te chuan hei an address te leh eng eng emaw vel kha va hrilh niin ka hria a. Eh, chuan keimah phei chu inchhungah khan ka lut leh tawh a, mi khan min chibai tur khan lo kal leh tawh vang khan maw. Inchhungah khan ka lut a, chuan engtin nge a inbiak zawh chiah pawh ka hre ta lo keimah chuan. Chuan khatiang khan inleng te ka va kawm a, a bo tih kha tuman an hre lo a, chu pawn lama inbia kha kan nia. Kan huai leh hruaitute pawh chu an haw chho ve leh ta a. Chu chu kan hriat dan tir lam chu ni deuh mai. Aw aw aw. Chuan dar sawm a ri dawn tawh ang. Zan lamah. Um um. Police an lo kal em i quarter ah? Aw kal e. A tuk dar engzat vel chiang e aw chaw ei kham ah khan hma lamah khan an rawn thleng phei a. Um um. Chuan chanchin te kha min rawn zawt a OC te pawh khan. A nia a zia lo ka ti khup mai a, tlang than tir pawh ka duh lo a hei. Ka chhungte bulah pawh tu bulah mah ka lo la sawi lo. Ka chhungte khan lo phawk lutuk a nih chu mikhual la awm te kha maw? An lo phawk lutuk a, mikhual kha sarih vel an la awm a. Police an lo kal kha aw an rawn lang thut ta si kha. A keimah phei chu kan buai ve lutuk a ka rilru pawh lawm leh tawh lo hman zawk a. Eh, an rawn lang ta thut si a kha, ka chhungte khan hrilh hai khawm heng a ti nge an rawn tia a, engmah sawi loh theih loh khan ta a, zan a u far kha a lo bawk a, chung vel chu rawn ngaih vel a nih hi ka ti a, ani chu tia thingpui te khan rawn pe a kan ti ti a, kan ti ti lai chuan eh police te khanin an khaw mi kha tu ber an hming kha ka la hre lo hrim hrim a, sawi kan nih vang khan pakhat kha nang han zawng teh an ti a, chuan an han zawng a, chuan an rawn hruai lut a, inah chuan a la tu chu. Chuanin khawi dah sawi rawn ti a, ka la lo a ti a, a nih chuanin chutah outpost lamah an phur phei mai ang che aw an ti a, tha deuh khan chhung atang khan an kal chhuak ta. Chu chu ni mai police rawn thlen leh ama rawn kal inkar pawh kha rei lo. Tihna hun lutuk pawh kan nei lo a, mahse tih lai chuan OC bulah khan kut inthlak te thil mualpho theih thil tunlaiah te pawh eng emaw thil te lo thlen avangin bawltute kan nia chuvang chuan kut inthlak vak te kha rem ka ti lo keimah lamah chuan hei chu ai chuan hmuh loh mai pawh ka pawi ti lo ka lo ti a. A naupanga kut thlak an ngai lo ang tiang te chuan hrawk deuh ila an sawi mai kha ti ve mai a. Chuan amah chu lo thleng ta inphur liam ta a ni mai police ho chuan maw. Aw aw chuan a inpuang ta ni maw? Aw khawdai hnai te ah khan aw khawdai hnai te ah khanin a inpuang ta mai a ni awm e. A tunah hian sawi la tha deuhin pastor ania ngaidam thei lutuk ang che. Dan pawn a ngaidam vek ang che tuna i englo te chuanin mahse tuna i sawi lo a hla deuh kan thlen tawh hnu sangau kan thlen tawh hnuah chuan inpuang pawh ni la zel i tang tho tho ang an lo ti niang. Chuan khatiang ti takah kha chuan tang ngam lo khan aw ka la a ti niang. A hnu rei lo ti an rawn let leh a kal thui hman lo niang mahse kan inkhan tlan pel ta daih a. Nga tinge mun le ka tia a dahna chu an lo han la chu lo nia maw a dahna chu police lo han hruai lo han la chu lo nia. Aw chuan kha nia social media te khan an darh ta chiam mai a. A nu kha ngaihdam dilin a rawn kal a tih te cheng sangkhat a lo pe a tih ang chi te kha hriat tur a awm ta a ni. Khati lai kha insawi leh lawk dawn em mi? Nia amah zawk a rutu zawk a lo thlen hma hret hian a nu hi lo kal a. Enge thil awmzia a rawn ti a, e ka hre bik lo. Ti hian nizan lamah chutiang khatiang chu nia police an rawn kal a. Chu chu a ni mai a ka hriat chin chu ka lo ti a. Chuan a ka dam tha lo lung tha lo ka nei bawk nen hian hrehawm ka ti lutuk a. Ngaihdam kan ngai a ni a rawn ti a nu khan maw. A ka pi thil chiang pawh engmah la awm lo hrehawm ti lutuk duh suh. Police te chuan lo kal na in kut pawh an thlak lovang police lam te pawhin hei police lamah te pawh ka lo sawi tawh a kut thlak lo tur te pawn ka lo ngen sak a. A lo la anih pawn ka ngaidam hmak ang che u, engmah hrehawm tihna nei suh. A lo la lo te anih phei chuan kan tan thil zahthlak a ni zawk dawn a. Kei pawn hrehawm ka ti lutuk alawm ka lo ti a, nu bulah chuan maw lo la nih pawn min ngaidam hram ang che u te e, ngaidam lutuk ang ka ti thingpui te kan lo in a nih chu nu te nen chuan maw chumi ah chuan police ho awm lai chuan nia nu pawh chu lo kal maw amah an la hmuh hma si khan chu lo kal a chuan a nu pawn ngaihdam te min dil lawm lawm a a la tih kan hriat chian hnu police in an rawn phurh let leh tawh hnuah pawh a nu chuan ngaihdam te pawh min dil a ka ngaihdam tawh hnuah a nih chu maw kan in ngaihdam kan tawngtai zawh tawh vekah khan ka ding ve lawk duh lawm tu ka sawi dawn a tia chumi lawm chu sawi pah te pawh chuan ngaihdam te min dil mawlh mawlh bawk a a nu pawh lainat awm khawp mai. Nia hei Nichin a insawi ang khan tunlai boruak i ti mai ang. Mizoramah airfield avang khan pastor te pawh hi dem te leh han hmuh hniamna deuh te pawh hi a mipui ang hian a awm em mi ang tih tur a nia. Chutih laia khatiang ang in han tawng a kha kan boruak tawn nen hian a zia lo hle in ka hria a chuvang chuan nia ka rawn biak che nangmah ngei hian han sawi fiah thei la ka duh avangin ti hian ka rawn bia che hi a ni a a lawmawm hle mai a tichuan kha social media khan tawngtai sakna te kha i nei a khang te pawh an rawn dah a aw. Chuan engtin nge ni khati laia kha eh a rutu awm kha lai khan i tawngtai ni khan ka hria. Aw aw. Aw a dik em? Aw dik e. Aw. An rawn thleng a chuan U Farkha a rawn keng lut a. Um um. A rawn pawm lut a police ho khanin a hmaah khan ṭhingṭhil a ngaihdam dil rawh an ti a. Aw. Ah, naupang mah ni se pumrua te chuan kan tiat miah lovang a lian amah kha. Chu chu ka hma ṭhingṭhi a ngaihdam in rawn dil kha ka rilru hi a hneh lutuk a, ka pu khawngaih takin min ngaidam rawh ka ti sual leh tawh lovang a rawn ti a. Hei hrehawm ka ti lutuk ka mur chuai chuai thei keimah zawk kha maw a hrehawm ka ti ka ti a, kan hma keini karah kan hma ṭhingṭhi a ngaihdam a rawn dil lai kha ropui ka ti a, e Pathian hmingin ka ngaidam che. Khama ti sual leh tawh lo la ka ti a. Chuan ka bulah khan rawn thu rawh ka ti a, rawn tho chho va, OC khan la chhing thi rawh a ti a. A chhing thi leh a mahse e a tawk a tawk lo ka rawh lo ka rawh ka ti a, ka bulah khan ka thut tir a. Chuan e mahni nihna mahni tihsual ngei i pawm ngam a inpuang hi ropui ka ti. Tawngtaina te ka nei anga chuanin in chho mai dawn nia ka ti a. Tilai chuan a nu rawn thleng chhunzawm leh bawk a, nu kha a lo haw hman a, rei lo te chhung khan mahse a lo kal hla hman chuang lo a, an rawn hruai let leh a. Tah chuan ka ding a, fuihna thu te ka sawi a, Pathian in ngaihdam theih lo a nei lo ka ti a, fuihna thu te an ni thalai te an lo ni bawk nen, fuihna thu te tawi te ka sawi a, tawngtaina ka nei a, chuan tawngtaina ka neih zawh hei i nu pawh dam tha lova, i nu pawh enkawl ngai a nia ka ti a, pawisa pek san tak pawh kha thil dang vak a ni lo. Mahni tihsual a pawm ngam te kha ropui ka ti a maw? Mahni tihsual pawm ngam lo hi mi tam tak kan awm a tih lai karah a thil tihsual a hria a, a inpawm a, keini a kara ngaihdam in han dil te kha ropui ka ti a, bakah a nu lo bawrhsawm ve bawk nen a damdawi an mamawh te pawh an hmang ka ti a, rilru takah chuan kha ai tam pek kha ka duh a, amaherawhchu kan thleng hlim nen sum leh pai te kan lo nei vak lo sia ka ti a, amah tan pawh inthlahrunna te zahna lam tur atana heng te hi ti ka ni lo tun hnuah tisual leh tawh lo la ka ti a chuan an ti an han pe ve khanglang kha nia ti angin a darh dawn tih hriat a lo tih loh tawp tur te ka tia ka chhungte bulah pawh ka lo ti ka lo ti chuan chumi hnuah pawh chuan a ka tawngtaina kan han hmang ang zawh pawn chho nghal rawh u ka tia an tan khan awm reng khan nuam dawn si lo a ka tia chuan a nu bulah khan e ka pi chho nghal daih rawh u khawngaih thlak nuam lo te pawh ti ang ka tia Chuan mahse a ngaw rawh ka ding ve lawk duh tia ding chungin a nute pawn thu te sawi ngaihdam dilna leh lawmthu sawina te kha a nei a. Chungte neih zawh chuan an chho daih rawh ka ti a, an awm ve reng khan tan nuam dawn lo ka ti a. Tawngtai zawh chuan ka haw tir nghal ni deuh mai. Aw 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 nia kha thil awm dan chu kan han hre chiang ta a, a lawmawm hle mai a. Ih khami U Farbo chungchang ni lo thil dang daih a kha ka rilru a lo awm a awm a. Kha social media an han post a ih khami chungchang kha comment ah khan nangmah hre chiang tu te khan lo awm a. Hei hi kan bial bukpui ah bial hlui bialtu an thin a ni a. Damlo an mah eng nge ni a lo buaipui nasat thu te i lo buaipui nasat thu te khatiang kha an rawn sawi ta. Kha kha a ropui mang e aw ka tia. Khati laiah kha ih khawngaihin nangmah ka ngei atang khan hriat kha chak awm ka tia. A englai tak nge? Bukpui awm laia damlo i lo buaipui chungchanga kha damlo chi hrang hrang pakhat mai ni lovin i lo buaipui thin tih kha an sawi avang khan aw khati laiah kha kan hrechiang chak deuh hlek ah chuan nangmahni hi UPC ni ta tiraw Mizoram aw khami damlo i buaipui ah kha nangmahni Kohhran chauh nge ni Kohhran dang te i lo buaipui em tih laia te a kha hriat kan chak deuh a ni. A nih chu a, nia mi hi an fel zawk a ti hian. Keimahni Kohhran tak tak phei chuan awm chuang lova damlo damdawi inhruai tih vel kha a nih ka ring a. Bukpui khu PHC a awm a, hmun te pawh kan nei tha a, damdawi in te pawh a tha a, doctor leh thawktute pawh an fel em avang hian rawn bawhtu hi an tam a, anmahni enge an mahni huam chhung ni lo i ti mai ang, an area ni lo atang pawh hian khaw dang atang hian rawn pan nasa a, chungteng te leh khawtlang te pawn kan va bawh nasa a, damdawiin a that avangin. Chu chu Aizawl lama refer te an lo nei a, ambulance te rem vek loh chang hian damlo buaipui ngai te an han awm a, Aizawl lama refer ang chi ho teng te hi Damdawiah te chuan ka han hruai ve a, pathum pali pali lai chu Durtlangah hian ka han dah a, ZMC ah te pawh va dah ka nei, chutiang teng te pawh chu va dah a, chung te chu niang a trawh. Aw, a nih dawn chu. Lo nangmah khawti laia i awm lo hrechiang tu tan chuan sawi loh Chi pawh ni lo a nih chu a tiraw. Nia a. A va ropui em aw. Engte va kan chuang lo a. Keini pawh pastor kan ni nain mi tanpuina mi khawngaihna dawng vek tho kan nia maw. Inpui tlan te hi a nuam a. Ni pawn mi khawngaihna te kan dawng nasa tho va. Engte chu a awm a. I ti ropui hle mai. Nangmah avangin Mi tam takin damna an chang dawn a ni a, a khang kha lo buaipui in lo kalpui lo ta la, khati laiah khan nge enkawlna duh thucham awm lo laiah kha an tan chuan a lawmawm dawn hle in ka hria. Tin, nangmahni kohhran chauh kohhran pakhat mah an awm lo em mi i buaipuiah khan? Awm lo, keimahni kohhran chuan awm lo aw. Kohhran dang vek zawk. Aw aw. Presbyterian ang chi te. Hei NEI UPC kan ti maw? Aw aw. Hei Mizoram UPC kan nia. NEI UPC ang chi te. A kohhran ang zawnga va sawi fak chi phei chu ni chuang lo va. Aw aw aw. A tum pawh ni se la maw? A i ti tha hle mai. Ngaihthlak a nuam. Ka ti lai a kha. Engmah tham ani chuang lo keimahni tan pawh a han inchhuanna leh han engemaw tih tur awm lo a mi in an sawi a an lo sawi a ni ve mai a keimahni lamah te phei chuan a han inchhuanna tur leh engmah han tih tur awm chuang lo. An fel a mi ten pui nasa maw? Pui khawtlang chungah te hian ka lawm a a bial ang te pawhin maw? Nupui sunna hmun te lo nia mi khawngaihna te kan dawng nasa a tin ei leh barah te pawh chawhmeh hi kan lei mang lo a ni chutiang khawp chuan keimahni ah UPC chauh pawh a ni lo kohhran dang hrim hrim hian min en hrang lo va sakna chi tin rengin vawk tal an awmin a thlawnin min pe a eng emaw chawhmeh tui hnai nei piang hian min pe a kan kohhran ni lo te pawh vaiin a ni mai khawtlang pawh khian maw sakna ka dawng a lawmawm ka tia YMA ang ah te MHEP te NGO zawng zawng chungah hi Lawm thusawi tur hi kan ngah zawk a keimahni hian maw? An chhuan tur pawh la keini in a dam duh kan han dah ve lai te khan rawn comment ah khanin enge maw ti deuhin rawn sawi mai mai niang. A nia khami han hmuh fuh takah chuan kan zat chiang a duh deuh che a a lawmawm hle mai. Tichuan hei nia a tawp lam hnaih dawn ta ila. U Farbo chungchang te, Tamlo i lo buaipui chungchang te kan han hria a, eh ngaihdamna ah inlantir te a ropui em em mai a. Enge ni ah a tawp nanah eng emaw ah Zoram mipui te hriat a han sawi duh emaw ah i neih chuan hun in hmang leh lawk dawn em mi? Eh nia Lehlamah YouTube a a rawn dar vak kha a tha lo hi ka ti ang reng khawp mai a. Um um. E kha a tuar e anmahni a tuartu lam i ti mai ang a thenna tute lam te. Aw. An hming leh nihna te a khua te an rawn tar lang vak vak kha a tha lo ka tia kal zel tur tana. Khatiang ang khan dar vak dawn se an ni pawh khan khatiang tih chu hria se ngaidam lovila zel tan pawn duh daih mai thei. Ti khawp chu ni kha mualphona kha a nasa ka tia pawi ka tia. Tin kei ngei pawn khatiang tur tih kha hria ila a zahthlak ka tia. Tin amani pawh kum tling lo ten la ni bawk nen hmalam hun eng tak an la nei a, kha kha dam chhunga awm tawh tur ang chi ang mi rilru a, a kei chu chutiang ka ni tawh tho tho tih rilru pu a, ih an nun te pawh kha lo down ve thei a nia, chuvang chuan khalai tak kha a pawi ka ti a, an nun kha ih kan va ti chhe thei a, tin kan ngaihdamna kha khatiang khan dar lo se an tan thil lawmawm tak a nia, mahse hetia dar vak takah chuan an tan pawh thil lawmawm a ni lo. Kei pawh ka khaw thar turah zan khat em pawh ka la riak lo va, khaw ti mual pho tu ka ni mai ka hrehawm ka ti a. Chuvang chuan YouTuber te pawn mi fak an duh a, chawimawi duh an nei anih pawhin a lehlam awm thei ang chi, a lehlam tana ngaihthlak hrehawm thei ang chi leh midang ti mual pho thei ang chi kha chu tih loh hram a tha ka ti a. YouTuber te pawh ka theih ang ang phone number ka neih ang ang ka phone kual a, ka nei lo ho pawh comment section atangin delete turin ka ngen vek a, a then chuan an delete nghal mai bawk a, a then te chuanin eh an rawn edit mai a hming leh nihna thup khan eh chutiang te chu nia phone pawh ka en tha man lutuk lo deuh a kan bial thar kan thleng tir nen enge an zel ka hre lo a ka hriat lai chuan pathum chuan an delete a pahnih chuan an edit bawk a a khami loh kha la awm em ka hre lo va eh chuvang chuanin lehlamah midang chawimawi dawn a midang hming va chhiat tel tir kher ang kha chu a tha lo ka tia lehlamah enge Saula leh Davida indona ang deuh khan Davida'n a sing a sing, Saula'n a sang a sang tih ang deuh khan Davida kha chawimawi mai se lehlam pang thil lang tur tha lo a awm kha chuan sawi lo mai se. Chuvang chuanin a lehlam tuartu tur pakhat fak laia pakhat hming chhe zawk awm ang lai kha a tha lo ka ti a. Khatiang ang chi hrim hrimah kha chuan YouTuber ho pawh hi Duaiin kut a rang mah mah ka ti a. Chuvang chuan thil hriat social media tuten emaw an lo pho lang tawh tho, mi pawn an ti ve tho tih vang lo tih lan zung zung te kha a tha lo ka ti a. Ti lang zung zung lo sela tikhan a zo a ni mai a, delete tura kan ngen te pawn delete se a zo a ni mai a. Kan tia amah awm reng tur lai kha ka duh lo ni chu tunah chuan a tlang thang vek tawh a, min an hre tawh a. Mahse amah taka pawh hi tuman an hre tak tak dawn chuang lo a, rilru a reng a reh mai dawn a. Mahse YouTube a awm reng tur kha ka duh lo ni chu. Tunah pawh hianin i lo lo hria sela YouTuber ho pawh hian i awm reng tur chuan ka duh lo khan thil dah kha awm a lo la awm a nih pawhin i a tuartute hming vel khua vel lang te kha ka duh lo ni chu. Kha kha a awm reng dawn a nih chuan FIR te pawh a tul leh kan tihsak anga ka ti maw ka rilru chuan kan ngen tawh a i chu chu a lo awm reng a nih chuan a tan khan a tha lo a thil tisualtu tan khan naupang a la nia nupui fanau te pawh a la nei anga nun te pawh insiam tha anga hei chutih hunah inreng theih tura awm kha ka rem ti lo hrim hrim a. Ka la buai em a keimah hei bungrua te pawh kan la inrem chho ve mek chauh kha la nia maw. Chuvang chuan YouTuber ho pawn hei lo hria sia ka duh chu an hming lanna leh khua vel an dah lanna zawng zawng ang chi kha lo delete vek se ka duh a, lo paih vek se ka duh a. A nia a khua a te pawh nia kan han ti mualpho kan thleng hlawt a kan ti mualpho a ni mai a. Hei a hrehawm ka ti a keimah tak pawn. Tuman hre lo se ka duh a, ka chhungte pawh ka hrilh loh lai a, Zoram mipuiin an han hre leh si lai hi a fel lo ka ti a, chu chu YouTuber ho pawn lo delete vek sela ka duh a, marawh chu a khawminga te kha chu a lo an lo ti reh ta lo a nih pawhin he a nih tur ang a ni zo vek tawh tho a, mimal anga a tuartu an awm tur lai kha ka duh lo va, lo delete vek turin YouTuber ho pawh tian ka ngen nghal ni se a tha ang. An delete lo a nih chuan nakinah eng emaw harsatna a awm a nih pawn min dem lo se tih kha ka duh a nih chu maw. Chhan chu mi kan ngaihdamna kha a hlu tawh lo, kan ngaihdam chhungkaw tan hian a hlu tawh lo. Kan ngaihdamna kha a tir a ropui tehlul nen tunah chuanin ka tan pawh zahna, an tan pawh zahna kei pawh chauh a khawti hming chhe tu ka ni nghal ringawt a maw. Lin pawh ka leng tha ngam hlei nen kohhran tak ngial pawh han kal kual duh pawn a zahthlak ka tia a zan khat em pawh kan riam hmain tihian youtuber ho vangin i ti mai ang i an rawn tih darh nasat lutuk tak avang khan a youtuber ngawr ngawr kha ka va dem a ni lo mipui te pawh youtuber hovin kha kha an lo hmu ngawt dawn lo mipui te pawn an lo ti darh a tin keimahni zinga mi ngei te pawh he mikhual leh khual lo te police te in awm pawlh vek kan nia he khang tiang lai thil lo tih kha kha tawngtai lai ni tu lak nge pawh kan hre lo mikhual mai kan ni bawk si keini lah inchhunga la awm kan tam bawk si hei hi tu tih ber nge pawh kan hre lo a he khatiang kha nia marawh chu a alo ti tun lo ti ni pawn kha kha chu thuhranah lo ngai ta ila social media kan kut chak lutuk ang chi hi tha lo biak inah te emaw hei biak ina awm uang deuh Lam uang deuh tih ang chi te leh thil mak thlarau lam thil te chu i thlarau lam thil a nia. Chutiang ni lo biakinn fiamthu ang chi video vela en tur a tam lutuk te hi nakinah kan faten biakinn an zah loh phang tih hi ka lau thin a maw. Chuan kha lamah khan thil tha lo lam hi chu midang tana hriat nuam lo leh nakin a kan fate en leh zel tur atana thil tha lo hi chu tunah hlimawmin nuih zat thlak mahse nakinah thangthar kal zelah kan fate ah biakin zah lohna te pawh a awm thei a. Social media chak lutuk lai hi a tha lo lam hi chu tilang lo ngam ang u tih kha kan han sawi ve duh hrim hrim a ni. Hei a zia lo khawp mai a, cheural te pawh mahni khaw thar tur kan thleng ve chauh a, khawtlang kan ti mualpho chu ni deuh der mai a, keimahni duhthu chu ni hauh lo va, ti mualpho kan duh lo avangin ka chhungte leh mikhual te pawh tumah ka hrilh lo va, kan bial hlui bukpui atanga min rawn thlah tu te pawh in an thlen in an lo hria a, ngatinge eng mai sawi lova te min rawn ti zawk a ni maw kan upa te, chutiang ang te chu a nih lai karah mikhua te khan han ti mualpho ta mai hi a. Keimahni lam chu fimkhur loh vang lam ni loin engemaw tia midang fimkhur lohna deuh thil lo awm te hi pawi ka ti a, Cheural khawtlang mipuite chungah pawh ngaihdam kan dil mawlh mawlh tih kha kan han sawi tel leh hram duh nih chu. Aw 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 e a lawmawm hle mai kha inkawmna hun tha tak mai min siam sak a aw ka lawm lutuk a. Umm. Kei pawh ka lawm. Insawifiah ve deuh kha a ngai ka tia, keimahni duh thuat khang vel kha va ti ta viau ah khan min ngai ang tih ka hlau va. Comment kan han siam ve chhunah pawh eng emaw intihsiak competition ang te khan lo ti ni chu maw mahse a khang te kha chu comment a ni mai a engah mah ka ngai chuang lo va. Mar chu kha kan tih ve turah ka ngai zawk a, keimahni rawngbawltu kan ni lah ang pawn maw. Mahse chutih lai chuan fimkhur a tha ka tih deuh a nih chu. Um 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 ale a tihan duh tawk ila um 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 e a tul ani leh kan la inbe zel turah te pawh ngai ila i rawngbâwl zel na turah e Pathian awmpuina leh kaihhruaina i lo chang zel dawn nia. Aw awle ka lawm e. Hun min pe a ka lawm tak zet e. Um awle ale.